Man lai hian China rama lal ramoi le rau pui deuh pakhata hian lal upato takhi a oma lal chu tar to hle ma se mi thatak ani a aram mi pui te pon an ngai na in aro rel na hnuaya chu thamwan thak an ti thei em ani ama lal ngei po chu aro rel thin dana alung oi hle a ma se ril ruha na deuh pakhat thil vei em ani a chu afanutana pasal thatak zon mu chu ani afanu lal fanu mini hi amel thatna awangin alar hle a amit meng amoin avun anaunal em a annui tela hian anui ri shephatu te benga chuan rimoi angmain ari a amel that le du om ang bokin afing em a le khachiara taima in thu le hla lamte hi akum ral puite anglo takin atui puya anun zemoi takawang chuan miril ru ne theina anga hle ani ni khat chu lal chuan afanu chu ati ti puya ahne na chuan ka fanu pasal nei rual ilo ni ve ta reng maya engtin nge I pasal tur hi kan zon mu theyang mi thatak nei theila ka van du tak em ati a lal fanu mini chuan kapa iril ru ti ha do chu khwanu hian katan ruwa manna felfai tak ani nge yang alo ti a apa chuan du tak ka upat to em hi khwanu ti vel ngak man kanilo pasal nei tola ka ti tak zetani atile a chuta lal fanu fing tak mini chuan apa hne na chuan kapa trullawa iril ru ti ha do su itar zwal sa umayang nui varvar chung hian ati a apa chuan ani le engtin nge kan ti ta kang min han shilte ati a lal fanu chuan apa in pasal nei tura adu zia amu chuan a in ngai twa fangfanga chuta apa hne na chuan arwa manna le ngai dan chu ashila apa chuan uluk taka ngai thla in a fanu ruwa manna chu kaltlang pui atum ta a ti chuan lalin mak pa tur azong ani ti lalram chung zonga puandar ani hnuwa chuan tlangwal tam tak lal mak pa ni in be se theu te chu lal ma a in lan an ron tuma ma se lalin an thlen chuan lal ber ni lovin khonbol upa in alo chhona khonbol upa chuan lal thupek chu an chiar chhuaka tlangwal ho hne na chuan lal ber chuan Rose Paul zong hua lal inarun keng thei apiangin lal fanu mini hi nupuya an nei anga kamak pa ni in helal ram hi a enkol bokang ati ti in an puanga tangwal havin chung thute an hanshat chuan mak an ti hle a Rose Paul a tak an ring lawani lal thupek chuan an ril ru ati boyin a then chuan thil a thak taka an ngai saka chu wang chuan tlangwal tam takin lalmak pa ni anin be seina chu da bavin an in lama an let sana tlangwal tlem te chau an bang to ani chung tlangwal la bang te chu rang takin lal in atangin an chhuaka Rose Paul zong huturin an thei top an chwa a hen tlangwal zinga mi thafa pakhat ti yang chu sumdong hausa takani a ani chuan athil du zong muturin an khwa a dor lian ber apan vata dor ngak tu pa hne na chuan Rose Paul ka du ani a thaber nge kha min leiti ro ti in poisa ape a dor ngak tu pa chuan kapu min che thiam la Rose Paul kan nei lo hei I mu ang hian Rose sen awarte le a eng chau kaneya Rose Paul a ngai po ka shelavani ati a ti yang a chuan Rose Paul kadu kati chuan kadu ani mai nei dan lo ngai to nga lang che ni nuwa karon kal le anga ka thil du I lo la nei lo ani chuan nang le I chungte tan ina ka khung nge yang cheu ti in do kan chu thinrim takin an chum dopa dor ngak tu pa chuan du than tur dang nei chuang hek lo le lau thong le mang ang takin a hong nak naka anu pui hne na chuan engkim shil vekin an van doi zia thu te chu beidong takin an thrila dor ngak to pa nu pui chu nu fin takani a pasal thu soi angai thak nu chuan nui sakin anhe na chuan hadam takin omro Rose Paul kan zon mu theilo chuan kan siam chop mai to na lom dora vakalla rong thak na pol tak teu valeiro
chu chuan Rosvar chu apola kan thlak mai dona lom ati a ti chuan atu kalo thlen chuan dor ngak tupa chu dora kalin rong thlak na pol chu avalei tangeya dor ngak tupa chu an ina hongle fatin Rosvar chu rong thlak na tuya an che a ti chuan Rosvar chu Rospol nal taka alo in thlak danglam ta ani ni hni nuwa ti yanga chu dora arang kal le a dor ngak tupa chuan ti fu in ti hmel tak hian Rospol chu alo pe a ti yanga chuan lo lafatin a hnena chuan avan lom om tak em tuna chuan lal ina kalin lal fanu Rospol kan pe ange ti in Ros chu an hnima arim chuan a hnar a ver choka a ha cheu ngal tuar ani ti yangan lal in a thlen chuan rorel na ina lu tlang tir ni in lal fanu chu Rospol an peta a lal fanu mini chuan Ros chu uluk taka lo en wangwangin hei chu Rosvar ani tlat mai a par hi rong thlak na a chia ani a rong thlak na hi tur chak tak ani awangin Ros hi apola a in thlak ani hi a para pheng phele pron futa se arim wang hian a thinge yang lalet ngal ro ti in ti yanga chu Ros chuan an voma soichun zom le in Rospol dik takani kadu i pangparon ken hi kamamo lo ba ka pasal thudi ngai na lo kadu love ati tamaka ama ading tlangwal hausa tak chu zak takin lal le afanu ma a chuan akuna beidong takin lal in chu a chwa sana heti lai hian tlangwal dangte chuan an the ang tokin lal fanu pangpar du tak chu an la zong ve zela kovel mun sang sanga kal kwalin a thente chuan doi thiamte an rona a thenin mi fingle arsi chanchin zirmi thlengin an rona ma se an vai chuan Rospol chu an zong mu theilo ani mi zong zong in lal fanu an beidon san hnuwa chuan a to pera tlangwal fel tak dan themi ni bok chu Rospol moi tak kengin lal in aron lut vele ta a lal fanu hne na chuan lal fanu hei Rospol chu karon kenge ti in Rospol silpon moi tak chunga da chu an pe a lal chuan a fanu chu enin a hnena chuan tlangwal ka hriat to a felberin i du zong aron ken sak che a engtin nge chan don ti in be se nei takin a fanu chu an ena lal fanu chuan tlangwal Ros ron ken chu uluk takin alo en dikle a tho hakin hei hi Ros ani lo lunglu pol Ros ang taka ker ani hi lunglu kamamo reng reng lave kan nga lu tuk tlat tlangwal ka ti palani e ilunglu hi lakir le ro ati a lunglu chu a pelet le ta a tlangwal po chu zak takin akuna ama ami te ang bokin beidong takin lal in chu a chwa san ve le ta a hunte chu akal ve zela lal fanu chu ama be se tu tlangwal te chuan beidon san zelin tu ma Rospol zongin an boy to lo lal fanu mini po ati chindan ang bokin a in chei danglama lal in hung chunga tangin an ram mi puite khosak dan thli thlai turin a chuak le to a hetianga awa chwana a hian tum khat chu a hladu tak mi pakhatin thiam tak maya a salar hlar lai hi a muta a tlangwal chuan rimoi tumin rimoi rem chuan tui takin a zaya chutia a hladu ber an ngai thlak ta ka chuan lal fanu chu in sum zo lovin rimoi tum to pa bula chuan kal nain awazai pui ve ta a an zai zo chuan tlangwal chuan lal fanu hne na chuan avan mak ve he hlalui to tak hi tuman an shilawachin li chuna kani a ka mu che chu kalom hle mai ti in chibai tumin akut aphar chhuaka ma se lal fanu mini chu in her makin ngoi rangin akal son dai ani chumi zan chuan a khuma muhil theilovin a in leta atlangwal ton li chuna ringot aril ruwa a oma zi ngaloni chuan a khuma tanga thauvatin a in chei danglam le a li chuna a hmuna chuan kal le atumta a angai te bokin li chuna pon rimoi nen alo zai le wangwang to a lal fanu mini chuan pan nain a hnena chuan junior ni ani thu an shila hetia ati chan chu tuman lal fanu ani ti shilo se adu wang ani
ti chuan an ni pahnih chu hlim taka in komin an hladu ber chu an han sale thina chumi zuwa lal fanu mini chuan hon a hun to ti sha in li juna chu amang tha a lal ina alet san leta ani hetiang hian kar tam tak anin komin an zai du na lal fanu mini chuan li juna chu angai na in abula nuam ati hle a ama chawa a te hian angai to veng veng zelani ni khat chu dil lian tak bula an thudu na ni tlatur chuan dil tui chu ron chhun sen phutin amoi tak setani mini chuan li juna hne na chuan helai hmuna hian a hma in ka mungai reng reng lo che a helal rama cheng hi in lovem ni ti in an zota li juna chuan helal ram than oma tanga local kani a lal fanu mini nupuya nei be sin karon kal ve ani a mela tha in a fel an ti hle a a chanchin ka hriat zong ringot po hian ka ngai nat zong tak ani a ka hmangai hle ani ma se tlangwal fel hausa le hwai sen tak tak te beidong takin asiam zel ani ti khalo hria a chu wangin keipon ka beidon san tamai ani isha tangin tlangwal ri thei tak chau kani hi ati a chung thu te lal fanu in an hriat chuan loma wangin a thin chu a phutup tupa aril ru chuan he tlangwal hian min ngai na in min hmangai ve hle ani hi ti in alom hle a li juna hne na chuan lal fanu chu a meli muto em an ti a li juna chuan a thalak te chu muto e ma se a mel thatna so ka hmangai na chan ani lo thu le hlalama a tuina le ka charmi ani na hian min hi pe mani azai thiam viawin an soiboka ingai thlato em an ti a lal fanu mini chu nui varvarin a in chei danglam na chu ala thlata a asam te chu thla in alukhum te chu a phela ama lo en reng tu li juna chuan mak ati lutuka aka a ang phau mai ni lal fanu mini ini amo antiba noya a thuna atang chuan thau chhuak watin lal fanu chu za takin chibai an buka mini chu ron thau chhuak ve in li juna ku chu an von saka ane na chuan ama angai na tran dan te chu ashila li jun ka hmangai che a nei che ka du ani kapa hne na khongai in soiro ati a li juna chu nui sakin lal fanu ku chu avwan ve a rose pol kha ngai twa chhuak sokin mini hne na chuan rose pol kha ka nei si lava entin nge ni ta ang ati a mini chuan inei to alom ti in apa hma a soitur chu ashilta a atu ka lo thlen chuan li juna chu ating tang nen lal in lama akal nak naka lal chuan chu tlangwal chu lo en wangwangin kudrokin alo kalani ti a hmu thwaya alo kal chan le rose pol anei thu te an soi chuan a fanu chu tong ma saturin ati a ma se lal fanu in engma a soitak lawa chuan ane na chuan du tak he tlangwal ri thei tak hi engma keng lavin aron kala kudrua ka ron kalin rose pol nei angin a in soi box si a kavan che thiam lo ve ati a mini chuan li juna chu enin tlangwal enge min ron ken sak ti in an zota chu ve le li juna chuan ating tang chu tiri in azai ta a ala chang to pera rose pol chu nang nge hi ini ti asak thlen chuan lal ber chuan thil sha chwa nei ni om tak hian alo meng zaw ko ka la asak zo a li juna chuan lal fanumin rose pol chu nangma ini ati a lal ber chuan she thiam lo takin enga engthu a thlang nge I soitak ka fanu hepa hi a em ni anti a mini chuan lo chang watin kapa he tlangwal thu soi hi adikani rose pol hi rose tak tak ni lavin ka hladu ber thu pui ani a li juna hian rose pol hla hi zong muin moi takin asatheya chu mai ba ka thinlung po ane na ka hlan to ani ati a ma se lal ber chuan ala she thiam lo kher mai lal fanu chuan li juna ne na anin mu dan le a hmangai tran dan te chu apa an thil thuak thuaka apa chuan athusha chu mak ati tak setani mini chuan apa hne na chuan kapa ka soito kha khwanu hian kantan roman na felfai tak anei vekalom hei tuna po li chuna nen min in mu tirin kan lo in hmangai tak hi anti a
Li Juna chuan in ngai tlom takin lal hne na chuan I fanu hi ka hmangai hle a nupuya ne nge ka du a khonga in min phal sakla imal somna min pero ati a lal ber chu rei tak in ngai to in atopa chuan aron nui chhuak khokhoka an hne na in nei arem ti thu asoi chhuak ta a ti chuan lal fanu mini le Li Juna te chu ropui takin anin neya lal po hlim tak setani ti chuan hlim takin an cheng hawa lal ber abaural nuwa po chuan Li Juna te no pa chuan thataka ro rel chhun zomin in hmangai le in ngei takin an omdun ta che lani atopta